sente tan sale daural kapian puye sang sual bung som le pasarina ziak tu ma chuan a ra sel zan lama vuak dup lalin an kai nak nak ta ka chuan vuak dup lalin lian lem lo taka chuan an khat ani ber mai lalnu le lalfanu po in kil toy bik lo chuan an thu ve rana sang lian po in lalfanu thang loi bula thut phun remin arem chan dana zirin anok le zau zau thin lalfanu lein chutiang tlangwal ti rol nga zet mel thafuin a han nok tak pawa chuan se om tina ain nuam ti rukna anei lo thei bik lova avoi khat han huna khan alo ngai na ro ve bok ani wangin sang lianan a han nok deuh po a ho phal bik lem lo atiril khorder der zak deuh bok si lom rong rem tak chung si chuan ngai tuana na sa tak nen alo om zui veng veng bok mai than rang a chuan lalpa en pa chuan lalpa min lo don sondani kan valom em he kan uber hi pasal tha sang liana sang kai lalfa pa ni hi a han ti chuan lalina om tepo an meng phok deuh vek lom mai lalfa pa ti reng a om dana a hriat bik si lo than rang a chuan kha pasal tha ral le ani ke hi than rang ani in ke tak phei chu kham rang khwa lal ai kunga khwa kan jok a han ti lai chuan walu pa lal thima chuan chu sang kai khwal fa pa a om chuan kan hriat chak vek ka ring riau mai khwal ngau nen inen beidan kha kan lo sheve nil niala han soi mai la soi apoi em lo tura ka ngai a han ti chuan lalpa po chuan ka walu pa hi zong a hriat na hi tha ke ka lo sheve mang to hle nem nia han soi la a thang a thudang han pakai tur po a om chuan lo hi a han ti char chara sang lian a chuan pati ti thiam ni lo ta pui chu ka soi thiam don em ni le o in sia do box si chuan ke lo han soi om anom box si lo a han ti ma sa te te a pasal tharo pa chuan ngoi lok te ka om lo line khua in ron kai sia ka in ala tu ma in ron thleng ta si lawa kan lau ta hian min du sa ke khwal ka thleng me ulawani ka vui lek lek mai a han ti chuan lalpa po chuan animo kadai ngol pasal tha ro pa ya ni ka alo ti wata chuta ro pa chuan ni e khwal ngo ho che dan le in mitin wa chan chua dan ka khwal hial athang na sa sia shira cha ko malom a han ti veta ka chuan sang lira chuan ani o tin mong a han hungrem le zol sawa avai bel han paktol tualin amui a han pet thu lapa kan sipui nge nen kanin kar thu boina han soi fo mai hi nuam zong ka thisan lem lo khop mai ma se ka soi po nyang chu khatia kan khot tualin kumtin kan ti daranga thok mo chung kwa kan pui mol mol lai khan hol ngau tlangwal somnga rol khan min ron be thut maya ke ni lamero lo danga om kan ni wangin thom kan lo hre hau lo nen a han tia midang che chuan a soi le tur ngai thak chak ti hret takin an lo en thap mai in khwa te hial point hol ngau pasal tha le borot chan chin jong in she ome hol ngau pasal tha khauber chak poile paite che jinga po in malbe kunga in bengam anom me omlve ti tur khania mase kan khotwal kan unaw tenge khatia aron ti ta kha chuan kan non po chan don maila poiti na nei rovin kan umji tangat ngat khani lu seiwal ta hi kan lo huai senen thian chan thi ngam kan lo tam kher mai lu sei ni hi luin aba han ro pui em ka te hial mai heti lai ero in midang boina kara rem chana lo zong ero an lo om ve zel thin he poini a han ti zui le te te a soi tu hian a thiam lem lo ma se lu sei le do nei reng renga khosa pasal tha da sanga ngai lu em tu ta benga chuan chu aya ngai nom a om bik chuang hau om love hol ngo pasal tha le bor khan a chi pui lu sei pasal tha le chidang pasal tha khau tak tak alo tu dai to in poi pasal tha ba ka mar pasal tha po alo tu dai to khan ya vok dup khota hial po alo kai to nen an mit thla thiam deuh ni turani ngai nom an ti zol em mai sang lina chon soi zelin anin beidan sang sang te
an mi te an chan chua dan te han soin chuta engkim mai hi hei kanau pasal tha ral le ral rel fu wang vek ani a han ti chuan midang chuan chu rol thar chu en thapin mak an ti mel kher mai pasal tha ro pai chuan chu ani le pasal tha le bor khan tunge ma chon reng reng tunge alaka chuan ding chang ta jok mak kan lo te kherasin ani me in mal beya han tu theya reng kon ngai lo nen han ti lai chuan sang lian a chuan ni e ani me khachu ladam ni sela chuan kha pasal tha khan hol ngo chi te po hi ala chak zol pui viau bin arin omani in nga ngan tlak tak pasal tha ni ngai mai hol ngo mai ni lo lu sei chi te zong zong tan po pasal tha chuan tham hial ani nge yang ma se pasal tha ro pui deuh deuh te po hian sak lo na lai an lo nei ani che kang chu ama chuan pa la ka khan eng roi ang talo kher mai an ti le te te a valu pa hrim ha chuan a ming chu alo ti man mo a sang lina chu han nui deuh suk sukin in van man mo ve mo le kha kanau ral le la ka khan hol ngo pasal tha ro pui ber an ti chu atlom ta ni ka a han ti chuan mak an ti zol hlom kher mai an oilo hial don dona ma se amun ngai om le an do ber lal fa pa me chuan dot asoi arin om silo molkil pakhat chuan chu lal fa pa chu tian i chuan ke zong in khuwa pau palam ka renil niala kan pasal tha ral le pa hi tunge manile chuti em a pasal tha ro pui a han hring thei chu a han ti chuan sang lian a chuan ani mo ni e ral le hi zong kan khotwal mi le sa reng ni rovin ti in ral he chanchin a hriat ang te han soin sang kai khuwa ani tak dan te sang kai khuwa a chung te han soin chuta lai lung lal fanu bo thu po kha in se ome a han ti chuan lalngun linga chuan thete renge kan puina hial an ron dil velom ma se tuna zong angai to lo thu kan thele loisia an mutange mutalola kan thezui te box si lo a han ti lai chuan sang lira chuan la mulove hei pasal thara le hi mongwa kho tanga lai lung lal fanu chan chuak tu khania khatia kan mi te kan sipui hual ngo hovin an man ta ka khan aral le hian tran pui to ma a boi pui lain lai lung lal fanu kha tu te monin an lo man zui le dai maya aral le ngei po hi thalaka pin athi angain an kal san ta dai maya chu wangin tun thleng hian lai lung lal fanu chin kan thra zui talo ni hi ati lai chuan pasal tha ro pai chuan bing deuh mup mupin a in hria lian ngai an hroi chuan nu dewa thala azukka thinge a hriat nge kha he pa he ni ti a hre chiang zol ta kher mai a om dan danglam tar riau chu an hriat a hlau ro kher mai loi bor me point an ne lo zong ani hian enti kong bain an ne theidon silo ma se he rol thari zong enti kong bain a hlau bi khau lo thung a thian te ho mit tha lo langin poi pasal tha lo lang ta thut mai te a thian pa vok du pasal tha ro pui ber than bangan poi walte be lai te le atlang wal soi pani te te rong rong ri se chu abenga alo rinan le war wara lau taka atlan siat lai te a chok wai mai a om dan danglam mek chu amma mai thu te la ka chuan lang chuak mai don te hian a hre hiala an lalpa le a khote zong eng tin tin mo abum thei mai thei tu main an zotin an soire tongai heklo lalpa in ka pasal tha chuan enge moi ngai to le biak chepo iselo ni kha a han ti lai chuan ro pai po lo har deuh zokin okhaya voin lam ni sa ka tuar fulova ka lo chau deuh ani om hi mo han soi thale mai teu a han ti chuan molkil pakha chuan hei kan khol te hi pasal tha satya an ni lo wangin zolbu ka po khol bon am lo se kan ti ni ber chu han ti ta ka chuan ro pai chuan ni om take an lo kal na lama an ha don ba ka khol thang hial pasal tha te lo bon thu om su a lo ti ve wata bidang chuan mak ti dawin an lo en thap mai chuta dal pa chuan kadai hu zong i chau deuh tak tak ani om kha wa ha chol to a han ti chuan ro pai po chuan
mual pho mai dona in ria in man se thiam mai yang chu ti in thu mun a tho san zui ta ngala ro pai chuak ta chuan a koi te len na lampan watin an ni ho po an len na lo chuat san ve che in an ho to pa ber ron lang lo ta chu mak ti takin boina a omem ni an lo ti fata ro pai chuan midang hriat lo deuh tur lama kai sangin pasal tha ral le chu thangai tur ani zele lai lung lal fanu robo tu ngai ani thu han soin lai lung lal lo man tur kha sareng ula a han ti chuan pakhat chuan lai lung lamin zon angai to lo thu an soi ka a han ti chuan ro pai chuan an beidon tongkam mai mai ni kha akuta ngai kan hlan chuan loman min pe em emang sang kai kholam panin liam halula kele tangwal pathumin kan ron zui thongang kan thria tangin an tlem lo ti ka shavek ula atula ni chuan midang po ku thak hre hau lo tura han ti chuan lai lung lalin aloman pek tur asoi a han ngai to chhuwa chuan bunghal vup putin mi pariat zet ani boka an hriam lain zanria faisa nen sang kai lam panin an liam ta thoya vuak dup ramwal top chin ral he ten an thlen hun huna loka top tur te chu an thuro lum ani taburu mai aro pai point tlangwal dang han som khomin alo hroi fo to thin bak som ngam heklo pathom chu som thu thei mai mi pariat an liam to boka atok viau tura ngain ani chuan lai lung lalpa lo man seizong abe se hauklawa tuna ni se lai lung lam hian an lal fanu zon anga ngai to lo an ti to wangin eng lo man ma amudon lo ti po a shekhiau mai ma se athil lo ti sual to le a thian te hial atlan chiat san khale chen alo thup to midang ten an hriata an hai chualo chuan adam chungin amol phowin anun hial an zuwa bik don lo ti a hriat trenga wangin engwang point ral le hi tha aduni top mai ni khan tlang kholama po boina umve meka an boina berla an zinga lu sei nula panite an ni tlat mai khan tlang lalin chunga chuan than ron dal khin tina mitir te chuan lal mun khar en pa chuan chi khat kan ya engwangin nge kanal fa pa no pui tur chu min pek mai lawang keni po chi a po hoisen zo kan ya thate te ya in biak theng reng la ya in chem har kher lo hi in tan le imi te tana thazok lavem ni anti khar khar mai lal mun khara chuan in soi chu adik veke keni ai in khola alian zoka mi po in tamzok kami te himna ka du berbok ma se han ngai tu chiang veula in lal fa pa po in khale chen aron hel towa har sada engma kan siam sak a helowang ama ailiani berin adu mbiau lo wangin ke hian kati lu thebik lawani lu seimi mani se ka khotwala heile chen om to in kan chi anni lo na reng la ka the to lo ran la ani hek lo chutia adu lo chung chung han tir lui ngot jong adik donem ni a han ti lai chuan chong hoi lar ti la chuan chutiang ni le kan hroya ni mai lom lal ini lom ni imi te chunga rorel tur ini lom ni an han ti le ta ka chuan chuta jong lal fa pa do khena chuan angai thei ta bi khek lo khatia ka pa in vau mai ni in tamjok na chuangin kan khu hen lal in thot fo maya ka kham ta riok ve keni chuan kan mi te du lo pui nor lui emo kan tum lova kan tum ngai hek lawang an du lo chung chu tu man an shwa hek lawang lal kan ni angin mi pui wang chawal kan ni a an chunga rorel ran tok zong kan hai bik leinem in lal fa pa po chuan ama du lo tu hel reng lo hian midang amo zong ngang lovem ni a han ti veta ka chuan chong hoi lal ti ta thien chu arim ta kher mai chu te zong chuan mo min ti do na kan lal fa pa thin rim in ma chon khopang ailian hi in re chiang rem lu sei ani hi salanga en kol tur mai mai ani lain fanuang hialin in lo en kol ngot po kan chi te poi in soi to sin lo ngoi takra u kan tlang walten ailian ni chau ni lo ifanu te pani po hi an ron hroyang pakhat phei chu lu sei chi bok ani ti kan hai hleinem kan op na hnuai tanga tlan chuak ro kan mi te thata kan ram hial min ron chu photo ilo kol ngot po hi
poi chi te min ti mol phovin min phat san zia alang chiang kher mai ti in thin rim takin an tho ta hloma lal mun khara chuan ngoi te u chu tiang bon bon tur ani love ati point enga ma an ngai to siro lal fa pa do khena chuan kapa ngoi mai te an ni hian khale chen an tam zok na chuangin min diriam to kaning zo zai to ani ni kan ni mai tur la ni kho khat lal kho kan ni ve a an ni in an no ma ka min nu thori zo mo tur la kan ni bik love mani khole mi te humngam lo khopa doi zep lal fa pa kan ni bik love a han ti lai chuan chong hoi molkil pakha chuan do khen en pa chuan lal fa pa hoi sen rio bani do ni hoi sen hi fina te lo chuan a le sin i at mani tel khopang ti in lal in an chua san zuya lal mola chong hoi wal lo te thin rim chuan pasal tha khen jan hoka in lampanin thomla an dim lovin mani khotwal an ni lo ti reng an thek lo an ma lo ding to phochu o dar vek po an thre lo ni in alang hial mai khen jan hoka te tura tang chuan khalu sei nula in kol kha minon lan don nge kanon pot chuak don ante zui ta tuar mai khan tlang mi tele in on chuak ngam to lovin ina anin khung thap maya ami mal takin khan tlang mi te hian chong hoi mi te hi an hlau bi khau lo ma se a chipuma in no rala thlan ron hian zahau lam an thurwal pui thina wangin an pongam lo mai zo ka ni tuna po hian siam lek ma satuni zong an du lo na in hetia thoman chuata ka hi chuan tlangwal te po an siam pang mai thei turin anin ring lo hle to ni ai lian la in an ni hna kala hi chuan thi po adu zok mak mai chong hoi wal te chuan ole min ron hlan do lo chuan kan ron pot chunga ti ne ti in khen zon hoka in chung hel lu an tum ta mai chuti lai chuan pasal tha khen zan hok chuan a cheng rang lek ko in ka fanui han khoi tum chinula in lubur ka thlo dar ni mai tu po ka in ron dak reng damin in le thau lawang ati ve ta ka chuan chong hoi wal ta po in chet langam bik lovin thindim zetin khan tlang khuwa an chua zui ta na a chong hoi lal tir ten an lal ne na thu an the an thlen ze chu lal khin tina thin arim kher mai afapa ner thurla bang bik lo ani pasal tha zet thlan ron shroi tu alo ni ba ka chong hoi khuwa hian thlan ron pasal tha kol zet anom lo ka wa hian poi khodang poin an ngam mang me lo lai ania heti tak mai khan tlang lalin alo chang bei dong ta mai hi an that thiam lo ta kher mai lal khin tina chuan amitir te en pa chuan a chu the chuan mo mun khara chuan min lo chan nga ma kan thla tu te tanga min ngam ngai reng lo kan laka zang ana dil thin an ni an hai ta em ni ani zong lu sei nen kanin kara khossa ani sa renga lom ke thlan ron poi chi nam oi sen ber pasal tha khau ber nei me po lau lova an hanam ngam tak mai chule lu sei mi tren an tang ta zok em niang lam tang an lo nei ni po in alam tang ten ka that fai bek turmla ni atita cher mai le lalfa pa niar thula la in mai a do khen chu om dan zet tir ngai ni chu mana eng mo thu la a kanin ma chon to a ala reng aniang mo awa nei siamin ahim ta khania tuna chuan ahim to hau lawang in ma chon nge in ani alu ka lak do ni khen zan ka pasal tha oi thalam chuan in lam hoin chengrang alek ngamamo atita cher mai le kho in tat ve tak an ni boka kholian ve tak beitur an ni dona wangin phone pui angai ngei don boxi phone pui ve photlo chuan liam ngot thei bik ani don lo ti po an the chiang kher mai pasal tha hai munga po ain so sana sa kher mai ke hai munga poi pasal tha ro pui ber omna khuwa an hai ta hial ani mo kan lal za lo ani lova ke min za lo ani ber chu tiang taka khan tlang lal atong chule kati thei hi a she khopang atita long reng mai lalpa chuan phone pui han erila
khan tlang rung turin kan suakang atita cher mai boka khan tlang lampo an buain an mang ang kher mai an ni chi hian englai mai thlan ron hi an ngam ngai me ulo kha nia an hun masalama pasal tha khauzet an nualal lita londo thang le dar kol chhun seka hun lai khan thlan ron le zahaw ho hian an ngam lo mai lo an ngam lo ti mai lo wa chuan an ngam ngai mang lo ani baka atam jok khwa an lo ni bok nen chong hoi mi te hi an om mai an ring der si lo lal mun khara chuan a pasal tha ta kovin aro arial zui ta fo mai ani na ta ka chuan thlan ron ho eple jong an hu phur ve hle na in an mi te an du anga an ron te mai tur kha an ngai ngam bik lo ni ber mai pasal tha khan zanok ahun laya poi pasal tha ming lian ve tak hian ani ni kan ni mayang chu kan claim jok den chen hian mindiriam fo maya ke kham riau to ni ati wang hian midang tlangwa le pasal tha dang po ati hoi sen ve kher mai lalfa pa do khen chuan lian ngai le afarnu lian chemen pa chuan boina kan tok ta kan lo chak ta lo jok ani chuan lu se ram lama tlan watang cheu a han ti lai chuan lian ngai chuan kan chong hoi mi te khan idea ni kha lu se chi ani antia ka riat thlat chu le han ti chuan lal mun khara chuan lian ngai chu han kovin engkim a ril fai ta veka lalpa chuan ka fa pa hian a chung puinu tan hian a du hle mai chia iril ru ero ka hre hau lo ma se ka fa pa hian i du lo chung chu a nei lui lawang cha ka hne na hian i kho sareng theya in chi te jinga la chu tingo ta da let thei ini silowa a han ti chuan lian ngai po chuan lalpa en pa chuan ka pa do khe ni ka du lo ani san lawa ma se u naw kan ya hetiang zonga in enemo zong a fel lovin ka hria tia han changin lian chem hi kal sanemo ka she kher mai kanu le pa te point tu na hian ka thi to ria ka an ngai nge yang ma se thlan ron ho lo do le lo hian kan chi puite jinga hen kan vayan i chuk jok mai ang u a han ti chuan lalpa chuan ka fanu iril ru tha hle mai ma se ke ni hi nam doi zep kan ni lawa ke ni tan chau ni lo kan chi puite tan hoi sen taka kan do let ngai zok kan ni a han ti chuan lian ngai le lian chemi chu ai le na te in lampan zai relin an chuak zui ta a ai le na te in an va thlen chuan ai le ni point biak alo du fo thu le lalfanu zong ke ni tan du anga biak arem lo wangin hun tha kala mlo ni etia lo be sok sokin poirama mani tong ngeya anin kom chu an valim dun kher em ai le ni la nula kum upalam alo ni to a lian ngai la tleirol suak lim lot alo ni bok nen nu fa in kom te pon angma zok ome lian chemila in voi khat ma la in ngai lo chi khat ani wangota heti tak maya anin ngai le anin thalhel chumak ati hial zok ani ral le te po wa trian athawin sangkai kholam panjai rel tur ani wangin an mi te an ko khom ngal thoi thoya lalfanu man thlai chuan sang lian enin engemo a han soi sar sara sang lian po in midang hriat lo chuan engemo thu a soi zui ve boka chuta puni kola chuan lom thu te soin sang lian a han tui ni nu chuan liam zai an rel zuya khotop thlangin pasal tha ro pai le tlangbal te chuan thlain ral hlei chuan pasal tha ro pai om dan le amit men dan zok zok zo lo chikin angai reng a tha thei hau lo mai ro pai te po tuk thuan bar zolima anaw te pathum nen zanli riak fai sa nen ram chuak tur om takin an diam zui ve boka ral hlei chuan than sanga han nai zo pa chuan vok du pasal tha ka ilo bel chiang ve ma han ti sapa than sang la chuan bel chiang na a fel riau kalo ti sin engeni ta han ti chuan ara hle chuan a om dan ken khan karing hel ru riau mai pim khur kan ngai don riawin ka hria han ti chuan than sang la in engma lo chik lem hek lo chuti turami a han ti chuan ara hle chuan sang lian han hril la in
sang lian a poin than sang ngai dan bak ngai dan anei lo ral le chon eng poni se phim khura phim khur lo tom lo tlangwal palinian kan lo bi fianga nang ni lam ero liam zelang cheu ma se zan khat lai kanom to wangin malama enge kan to don kan thelo boka phim khur le ang cheu an ti ta ka chuan sang lian a poin ro se tlangwal po som chuang ma kanom lom ti in chong bil le nei lai ba ka bidang pan hi nen ral le hobin nu andal don ani chun wang lai ani to lai chuan chong bila chuan engma kan la thelo boka kan thian te kan to mai donam ni han ti chuan ral le chuan klem ngak le dewila karin dan chuan kha pasal tha kha a fin viau karing kan chua rol rol kha zongin min hau lawang tuk thuan bar zowa engama chuan nam siamin min ron ngai chu karing a han ti chuan midang te chuan an ring chia lo na in an hnel hre deuh bok nen ral le chuan tuna chuan thanglama pathum amula kele chong bila hian chaklama tangin kan lo bi ang an lo langta ani point ka chet ma lo chuan in che hau tur ani lo tumbik tel tak in nei don ti in an pilzuya midang la in angai na reng an thret chuang leilawa in ring tak chuan anom zui veran mai chon hu thlang her a han ni meu chuan an hnunglama chuan thoman hre tangai le thom churan nai zelin ropa chuan pasal tha pathum anom ti hria turani phim kor kan ngai hle ni kan nau te parian zetin an lo chang dona keini heti hian zui zelila kan nau ten an lo ti dinuna chet kan la zuyang karin danin nak tuk wa trian ani lo poin tuk thuan bar huna ani vel karing tuna chuan thom dim lua kan ngai lova ma se zan tira zong phak man kan tumangai ni a han tilang lang maya vok du pasal tha ro pai tong kam an han rajat chu mak an ti hlom khera mai ral le thil chik dan le finzia an the chiangin kan mu ong bak enge a mu bik chu le ti in mak an ti hial zo kani ro pai te local zel chuan thom an tim lem lo boka an china hriat hle mai ro pai rin dan ni dikni se thom dim angai hlek lo tur ro pai chuan karin angein ta hian tuk thuan an bar ani nge hi klem chon kan hlat deuh don ani hi zan an riana kan phak ko me han ti sap sapin anaw te en kwal pa chuan kan tum kan thel tur ani lo na thinlung payang cheu nupor kan nei tur ani hek lo a han ti zuya chuta tuite inin kal an siam le a pen za po an kal man lawang ti a chuan ral he chuan tu ma kha cheto hausu ani lo chuan in lubur kan thlo darang a han ti thut mai zong ro pai chu phu chiang kher mai an ni siam engma ending sa an ni lo boka ro pai chuin milulak chem kangin midang chuan an chempo an lek ei lo khani bidagin an milulak chem an banrol che chuan ral le chuan athal phang han thlo chuakin pakhat bana tak u chotin chu pa te thot rol che chuan chunglama inban phar vek ro a han ti zui tura ro pai la in tu tenge an ni hre hek lo tu tenge in ni ral kan ni lo ramwak satya mai kan ni a han ti chuan ral le chuan vok du pasal tha ro pai hai tur khop chuan kameng jim lo veti in achem ichem ken kha I pai don nge thalhian kan kap don che a han ti chuan ro pai pasal tha oi sen lo zet mani thian te po tlan chi chan thelo chuan a chem pain a khor der ter mai chuta ral lei chuan chong bel en pa hian va por vek ro a han ti zuya chuta an thian te po ron chuakin an hnung khir zui ta vek mai ral hian an bana aka sakpa la khan na ati kher maya an hnung khir vek nu chuan ral lei chu ron chuakin ro paya han ben sok pa chuan eng mo I soi kha eng wanga min tha dungai ni han ti zui tora ro pai chuan zoi suphian lai rung lal pain loman asiam kha ke ma chawlo point than tu mangche a han ti zuya ral le chuan ro pai om dan bel chu chik ta kainin
enga mo zebruk an nein a rio mai chuta chong bela en chung hian ole that kan chuana salua e hei vok du pasal tha hi shroi sangula alu varat la ro pasal tha lukhai tukaro puya om don em ni a han ti chuan ro pai laulu tuk chuan min ngai dam ro khonga in atita chul mai ra le chuan engkim soiro zeb ilanai ti ka hailo i soilo chuan ka zo don hau lo che a han ti zuya ro pai chuan a fa pa rual do thomi ta takenin engemo mak tak hian molin chu rol thar chu fing ati in soilo ma se engkim a sheve ka ngain midang hi om lo se engkim ka hril vekang che a han ti chuan ral le chuan a thian te en pa chuan kal kiang teu an ni kha shroi ang cheu han ti chuan an kal kiang zui da thoya chuta ral le chuan engkim min hril ro le dot ka ngai ne lova khokhat pasal tha me ini kha reng la lu sei pasal tha chuan dot kan ngai na tur ani lo a han ti chuan ro pai chuan a thil soi tur chu a she kher mai a ke te chu khur del derin ral hei po chuan ro pai om dan chu a hre thiam le in pasal tha lau thong su engkim soiro lu sei pasal tha chuan thudik chau kan soyang midik lo ero kan zo tur ani lo kumla mali se kapa rol turin ya kalaka lo tur om lo ve a han pi le chuan ro pai chuan ole tlangwa bidang lam tak zo ni e kan chi jinga pasal tha tam tak kalong mu to in poi chi de jinga la pasal tha nga mozat kalo shein an jinga kalo ka sota nang ang reng reng hi kalam ngai hau lo ka soi tur soi nga ya kom hi ka zakin shom ka te kher mai voi khat thil dik lo kan ti to hi chuan kan thil ti sual ti thup na turin thil sual dang ti le zel angai lo ni hi chu wangin inun lak tum po kan ni ati in lian ngai an man dan te poi pasal thaten an chu sak dan te a han sei chuan ral le po chuan alo ngai thangun kher mai pasal tha ro pai la in athu soi lai lai te chuan a in chhir thu a soi ta zel nen a han soi zo chuan ral le chuan khai engkim i han soi chu kalome nang po in thiam lo du to su tuna chuan nun thar nen bultan la kan chi te hi khale chen chidang laka salanga om thin kan ni kha tharangin kan chi ta tan zongin digna nen huai senanen malam pan tola endika emo ke poin chutiang ani chuan lian ngai ngai vanin lian ngai kala zong dona nang point i khole i chite humhal tlat to angche a han ti chuan ro pai chon chutiang ani chuan ke ngai po hian i hnung ka zui ngai yang han ti sapin kan man mo ngai kanau ten i thian te an lo chang don sia nun chan an lo pal hlo dange a han ti chuan ral le chuan ro pai kut phona han phel sakin pasal tha nang ma ngein i thil ti swal siam tharole ti in ro pai po chak takin atlan zui ta pot pot mai chong bira ta hovin ro pai lo tlan pot pot chu lo ka mai an tum lai chuan ral le chuan tu man thalo thla su han ti ta ka chuan engma shave hek lo mak an lo ti hlom kher mai ral le chuan ro pai han phakin pasal tha khatyang turan love engkima hian film khur turan ngai sin thil tha ti du point film khur nei vong reng turani inaw te bol i thlen main kan thian ten an lo thal mai don che sin a han ti chuan ro pai chuan ral le fin je chum mak ati hle mai chuta ral le chuan chong bila en pain khang mi te ka phelula kholama le ro se kan man mo ngai a han ti chuan midang chu phelin ro pai chuan kholama hong nal nal ula kan thian te valamin zolbu ka engkim kan soidor ani atita ka chuan vok du walte po kholama kirin ral le te ho po man mo takin an thian te umin an kalzui ta parpar mai sang lian te ho ro mei chele no pangtenen an ni wangin an kal chak lo hlom hle a chu an kal chak theilon tak chu nun an chan lo na an hlau zok si khothim don roi ral le te chuan wa phain ro payan engkim han soi chuan than ranga chuan ral le thil rin dik zia a hriat chuan mak ati veu mai sang lina chuan
chu tiang ani chuan eng tiam phalak tur nge niang hei khotlai lam ani to mai si keini tan la ria book swala hun to mai box si han ti chuan ral hlei chuan ria book lo swala kele vok du pasal thai zong kan liam zui nge han ti chuan nei lai le chong bila chuan mani mai chuan ni lo ve an ti ta ka chuan an pali chuan an liam zui ta thunga reilo te a chuan an thian te omna an han thlen chuan an thian te po makti taka ron lang zuin ro pai chuan thilom dan a han sei chuan an zak kher mai an pasal tha wanga hetianga tlan liam hi an nia an pasal tha berin tuna lem hetiang a han ti le loi si chu a then phei chu an thin rim kher mai ro pai chuan min hre thiam te u ka fel lo le thil ni lo lo ka lo ruam man pe ka ni kha ati po in tha kan siang thon mai mai ni kan chung te hnen ala dot kan soi to bok nen heti tiang ti siata local malek tur anti thur thur hlom mai ral he chuan nangni wok du walte u engkim in hre thiame in pasal thai za phu in ka ria mani ti solpo puangam lo ka padoi zep an tam tamaya ani chuan a thil ti dik lo siam thatdat kong azong me kan hi lu sei tlangwal kan ni lom ni enga non kong dik zo tum tu te zong kan ngai thiam lo ngutang ni in tha in seng na sa ti la kan hria ma se in ha viau rual in pasal thai nun thar an nei aliama loma tur om chuang do nem ni in pasal thai hian hetiang hian ti lo ni se nang ni ram le ke ni ram nun chan kan om nge yang a han ti ta ka chuan an thin rim la dai che lo ma se engma an sei zui du tabik lem lo chu tiang ani ta ka chuan ro pai chuan kan liam mai ange heta in thian te chu in long hak mai an yang chu a han ti chuan ara hlei point ani mai lo chuan han let le la kan chau ve to bok nen ati ta ka chuan ro pai te lam po an liam zui nga la an liam fel tia chuan ral le chuan chong bir le nei lai en pa chuan mi hring hi kan mak ani ber hi an pasal thai nun bultan thar adu lain an zinga pahni thum kha chuan an ngai theidon ro tat ani kha tuna chak takin an mani helin kan thian te omna lam kan pan le lo chuan an him lo thei riau mai a han ti chuan nei lai point ni e ka ngai dan chiani an zinga engamo zat kha an lung adam zan lo tatin ka hriani a han ti zuya chuta ral le chuan kan man mongai ti in aliam zui le tanghal puat mai vuak du wal zinga po achal chang de ber lian khumangai dan la ni theilo chuan akal pa chuan ro pai chu an nial zui ngar nga renga lian khumala mol kil fapa alo ni ve ba ka pasal tha ro pai hi pasal tha khau lua ani lo ti a se ve ran bok nen kong en kima a hlau bi khau lo an wai chiar ve em an pasal tha ber om tak lawa khan an lalin ro pai daingul ati tak mai awanga zader ve mai alo ni bok nen lian khuma hian lam tang pali zet ani ve bok ro pai chuan enga nge monile thil ani dan ka soi jing to ilalung oi theilo ni chuan wa zui le la a han ti chuan lian khuma chuan nangma zok hian e tur zok mai tur sin pasal tha ti in kan zader mai che ni hi nam chom mai le ngal mol kil fa pa ka ni selovem ni engwanga heti ha ta ka min siam nge mai ni le a han ti chuan ro pai chuan thil thalo zok thleng thei ti hai hek lo lau lo te ma se ngoi chu zok chu fuwa hrein ka thiam lo ni ati in angoi zui ta da ya lian khumala chuan ka tumber kan chhuat to ni rima ar tal dan chi khat chi om lo ve a thian te ka kan noi phei zuyang ani mai lom a han ti chuan alam tang te po chon ni mai ya me chia i tom ve tak po anom kha an lo ti sapa tlangwal dang te chuan hetiang zong ngot hian enga nge mo ngai danin nei le kan chi pui te ve kan nia kan pasal tha ber la ka thiam lo ni e ati mol khamale a han ti chuan lian khuma chuan milulak chem phorin engmo in soi hetia a thlon ngota let le hi ka du hleinem ka thu hnial ngam inam chuan min ma chhon te yang ati cher mai
tu mala in an khing du silo an mol kil fa pa mi ziala an the chiang tu ani vek boxi han khap dai po an tum ting lo an khap po le apong tual tol don ti an the chiang ro pi mai si chuta ro pa ya chuan tu ma kut in thak lawang ka om ve chung chuan engma kan poi sei lo laka siam in lek karem ti ho lawang ka sola wangin tlema kan chi pui poi kan khoi trep zo khani kha han ti chuan lian khuma chuan chutia ni le kanin ma chona ngai don ni mai lom a han ti zui lunga engma soi to lo chuan an kal zui mop mai ra le ten than sang ate omna an thlen le chuan than sang chuan khai in ron le kher kalo be se ho hlei nem a han tia ra le chuan thilom dan a han soi lai chuan puni kola chuan chutiang chumo lo nia ni emi tam tak chu zil ngai na om lo hi anom thlat thina ni ma se in ha hle don ni kha a han tia kaltua mong a han kan lai chuan ro pai te po ron langin an be se lo lu to ka ra le te a han mule thut lom zok mak an wa han tinga em entik line nge an kalpel an thoman reme silo phun sep sepin mak an ti zia anin sil mol mol mai chuta lian khuma chuan nang kha kan mi dui ni kha kan hlau to chemo kan ti sin I thian te hian nang ma ai an turang kan lo ti fel diam to ma se nang ma nge I lo le si chuan a that hlau hi kan pasal tha neb lu ta kan chhuat to chemo kan tia kan thindim te lu ne tuna hian thate te in kan kota in pidon nge min ma chondon ati tamai ra hlei chuan chutiang turem ni don engkim thatakin kan soi ho to emo ka tia ati lai chuan puni kola chuan lian khuma en pa chuan tlangwal zangai te lu sei chi te hi kan tlem to nen heti zonga tur ani love engkim tangho zok tur kan ni ngai a han ti dek deka lian khuma nen an lo in nai viau bok nen lian khuma chuan nang putar mai ti pa in anam sondor maya ani putar luak ke samtro to tlangwal thachak pa nga in chutia a han nam sondor ta ka chuan pernolin apia thingkunga chuan in tau chorin atlu zui char mai midang chuan boi pui halin sang lian thinrim in sum zo lo chuan amirulak chem phor zokin iwa han zak thelo ngai ve khonge ka han chan som vek lo long chati in lian khumala chuan lian khumala ma chuan dok zokin lian khumadara chuan a han sa juya lian khuma po chu rak thotin alet jing hala sang lian le in ala tu tok mai hek lo em lu tuk ti mai turin lian khuma aw wong la ngong chu chum mok chona han sa juya vok du wal tuma tongam re kanam lo puni kurala chuan alua tak lo wa taw chuni in biak zui thelovin nun achan zui tamai si than sang thin porim kher mai ropai silai ropaya silayatin pa chuan engkim hi nangma wangani ti sem nang po ka zo lawang che hantia ropai po chuan poi ka ti hle mai ka thiam lawani e a han ti choi ra ya chuta ral hle chuan tham sanga dara ron von pa chuan zangai te pasal tha ani hian engma ati solo kong laka po khap atum hiala tlangwal dang te po hian khap antum ve bok ma se andang thei taloni kha a han ti chuan than sang point chengrang la letin thudik tak in lo hena in thlen ngai ka be se lo hena kan tu thlen dan hian thui tak a thleng thein a sil ni ti se ula tin ro pa chuan lian khuma rong chu han boi puin midang te point an ron boi pui zuya aral hle te lam point puni ko lo rong chu boi puin chulai hmuna chuan an zal dun ta ropai chuan ral hlei en pa in tlangwal ilaka ka in tiam to kha ka vong rengang ti in lian khomalu khain kholam an panzui ta sang lian te ho chuan tluang takin sang kai kho an thleng ve ta sang kai lal sang sai lawa chuan a khobel thar tur te lo lomin tlangau pa in an nei ma an kho sakna tur mun asiam fel saknu chuan lalpa chuan than sang lam en pa in kamrang pasal tha than sang an ti chumoi nia ka be se ain ekombi alatlem riau han ti chuan than sang po chuan lu se la ro pui berzing an soi
ka han mu thei che chukalom hle mai a han ti zui ve zata an lal fa pa te an ron ho thom chuan sang kai khwa chu alu khat rang hle a ram chuak lo piang lalmol belin an ron kal trak traka an khol engemaw zat mel an han mu chuan engkim hriat an chak ti an mel ala na wangin lal sang sai lo point ami pui te hna engkim han soin chuta kan chi pui ten kan jinga om hun an ben bel don awangin in le lo kan din sak ma chu heng mi te hi in lo om pui ngai to ni sang kai khwa te hian tu chunga ma haras na kan siam ngai lo kha serangin kan unaw te hi kan en kol thale turani a han ti chuan mi pui chu an lo min an outdoor tur mai chutia sang kai khwa te limna boruak mon om tak an to mek lai chuan khoilam mi nge ti po an la thiat ngai haulo khwalwal pathum te chuan sang kai khwa ron chuang chuak tholin mi pui lo out chu an ria chon mak an ti in aralu lam thomemo sapuilu ai thomemo ani lo point engemaw tak ni moti chukin lal in an ron pan ve zela sang kai lal mol an ron thlen chuan mi pui thom po re zui ngalin lalpa chuan kha khoilam khwal ni mo englam nge in ma mo ta tran pui theina chu kan nei da lo mo ti in thatakin alo dora chuta khwalwal jinga chanchang ber chuan sang kai khwa in yang chu mo lal sang sai lawa in ngai tura kan ngai han ti chuan lalpa chuan o ka khole ke ma nge kan e englam thuga ni ta a han ti chuan chu pa bok chuan kan lalpa min ron tira in hana soidu kan nei arem iti chuan han ti ta ka chuan lal sang sai lawa chuan mi puiram trin tirin an khobel tur te po an bel tur chungten shuai ho ngalin aral hele than sang po aral leite lam an panjui taria aral le ten an in an thlen chuan apa zatlai chuan lo ko chotin khai taite iwa thangre vemo ngai lam a thadon lo male ti pa in hei khoilam u naw nge pasal tha tak zong ani doni a han ti chuan ral le chuan khamrang pasal tha than sang ani khati in anu chal no ne point lo ko deuh chungin la hrengai lo tan chuan anu le pa tak ani lo ti re a hriat hau lo mai an thuam te da felin khongai ka u hi tin ral hleyan a han zo chuan anu chuan pasal tha hovin sairam an chuak ta ni kha zan ni an rian na ani to e iu point angai to viau che sin in tuang reng amoti in ral le chuan a chung te chuan lai lunga tra khamrang an pandan engkim an revek to tir hriat wangin an la hriat lo thil an ton te soin than sang aneng anin lai chin engkim an soinu chuan zatlai chuan chu zong ka fa pa ve tho zuk ne reng che atin nel takin an ti zui borbora chutara le chuan anu le pa hriat chak chu han soin lian ngai lai long lal fanu chu vok du pasal tha ro pai soidan te han soin khamrang lal pa ai kunga chu azon thin nge alo ni thu te han soinu chuan khamrang lal pa chuan abulaka sotorin kanlal beturin mi te aron tir thuain karinga han ti chuan chal no ni chuan chu zong karem ti thengai rawang ati de ulara puzatlai ro chuan khai tai nu mai thin hi o monam ma kher antiang mai hian i phul le lut zela chu zong athalam ani chu a han ti deka tai tia kan la katanga lak ka phalo zong lo ati hlar mai si zatlai chuan akal don ti po alo om lo chu apu ni baka tai te po in kha le chen alo zon to ni hi ma se hunin enkim ala hrilang chu ti in zanre kil zai an rel zuya than sang po an en sang lo boka nuama ti in puzatlai tunu pa om dan chu alu seizia le in a shebok lalfanu lian ngengila aral le telo hong chu alomin alim ve emaya ma se soi tuangin kumlam anin thlau deu wangin engma soingam chia ngai heklo ngai da viau ma se lu sei ni loftel ani boka aral le tan lalfanu ani baka kumlama a u deu wangin lo du vengot chia ain ngai lo wangin engma soin atilang ngam lo mai zokani
an khwal wal te po zan lama engkim sei chun zom tura lalina ti wangin lalina zandia barjuin lal chung ko point an puina be seima wa hlatte khwa tanga local an ni baka an lal farnu omna ani miaw wangin thataka lodon sonchu an ti tu renga an ngai mi mai ni ole khazong kha ton chumatana kan ron da theite chu anile ta